mizo ton hriat lor khom kan khu a thil thleng mak tak kha he thil thleng hi khaw chhunga mi tam zawkin an hriat tlan vek ani a tun thleng a ti na ala soi chuak po an om nok mai a kum tak kha ka lo chiang talova kum sang ni som pakhat emo sang ni som pahnih emo ni ta in ka hria chumi kum chuan kan khuwa nu upalam to tarchak lo tia han soi mai thei to hun rei tak chung dam lo to chu van duai thlak takin a boral hlau maya a thi ma hian zan tin thalai la minan men puya then khat te phei chu tlaiwar te po an om nual mai rin ai takina dai reya zanli zanga ve lai chu a thi mai done moti nuwa ladamin tarchak lo an ni to ba ka anat na khana hne e maya a boral pha ta nge ni a boral pha ta nge kha ni a boral zan hian thil mak tak mai thlengin soitong khan mi pahnih khat lekin an hriat po ni lo khochunga mi tam zokin he thil hi an hria ni thil thleng kan soi ma in kan kho om dan hi han soi fia ma sale lok ta ila thil thlen dan ti fia tu ta na thra ge kan khuwa hi tlang le tlang in kar tlang pahnih bul thut kon zol pheilai omani a tlang pahnih in min kar che ti na ni chu hemi tuma kan mi thi nei hi a hnuk cha ve lai tak hi zandari dia chan ve vel bor no pang zual ti lo chu mut po an la mut ma a thil thleng ani chutia a hnukan cha rual bor vel chuan kan kho chak tlang zol atang chuan tuizem ruak ron lum thla ang mai hian a ron ri thlabur bura mi then khat phei chu thil lum chuan a del pal lavin in chunga tangin an tlan chuak nge a thom hi aring khop maya hria po an tam khop mai mitin mai khan ma ni in zo na ron lum tur anga an ngai thewa thom kha an ma ni zo na ron lum angin an fede uvekani ber chu chutia ron lum chu kho chung ron thleng lo devin thom chu are azui le ta daya mi then khat ten an han fin fi anga ta ma se engman mulo thona thlok rian yang han ti do ni la a thoma tang khan tuizem ru ka han luma ari deuh bur ri nge kha ni si chutiang om angla chu tu main an la mu box si lo kho chunga mi thi kan nei lai le a thi lai a hnuk cha bor vel lai taka thil thleng ani awangin soizui atam khop mai mi then khat te phei chuan kan mi thi thla ngei po kha a hnu dewa chiang taka muzui nia in soite po anom boka chung chuan ti ti tam zual keini khuwa hi thil mak nei lo khuwa kan ni a kan kho then om ten mi thi an ne piang deuh tho a sang an ti zui cham chi lai poin keini khuwa hi chuan thla sang te hi kan nei ve ngai manglova thi dan rap thak deuh le sar thi te po kan nei ve nual to a chung te po an thla sang zui ta anga soi hi kan nei ngai lo ma se khami zana thil thleng le a hnuwa thil thleng te khan soi zui hata hlo ve tlat maya thil mak tak zong ani ve ni khopum pui khan ma ni zona nge yaron lum don ni in kan hre thewa arik na la kha mul pang pera ron lum thla ni nge in kan hrevek boxi kha thil kha eng tak niang mo kan thenom pa dam lai thla ka mu he thil tong tu hian a hming thupa duwa wangin a hming le veng ama chui theina tureng ma ziak lang lovin a thil ton hi kan han ziak don ani ngai thatu ten kan lo hre thiam don nia ama soyang bokin han soi leila kan thenom pa hi tun ma tanga dam lai thla nei anga an soi thin ani a anu pui ngei poin kan pa hi chu azan leng lo ho te hi inaron thlen ma ina lo ho don ani ti kan hrelok thei thin a chan chu ama ina lo thlen ma hian a ma lo kalan om thina pona aron khu khak thom le akal ri te hi kan lo hrem si a chang chuan kongka aron hongri ni om tak hian ri deuh rak ri te po kan hrefowa chutianga thoma ron nei nu loka chuan ama po alo thleng har ngai lo tia a soi ka hre to a an nu hi chuan a thom chaw hre thin ni in a soya ke ro chuan a tak nge in ka muthung tum khat chu ka dam lo wangin ram lama na thok po in ka kal thei lova in lama omin chhun le tlai lama ka khuwa a sik zia chu chuan min ti har lo ve khop mai kar khat chung deuh tho chu in lama omin kamu deuh chota chu mini alo thlen chuan kamu ning to lu tuk chu tho chuakin kan kota nilum a in chhnulam dar ni vela ka thu chuaka
chutia ka thut chu atang rei lo te a chuan kan thenom pa nge mai chu ipte pui puar zet akin kan in sir ko nga chuan ron chowa korle ke kordum lam ve ve ha a ipte puiero avar lam re theilo kai deuh nuai to hi ani kalo en renga ma se min mu ve lo wani karing kalamaron hoilem lo wangin ke dam lo chaw deuh bok nen chuan ka bekher du ta bik lo min kalpela ka en zui lo wangin an ina alu ta nge lut ta lo po ka hre chiang ta chi alo kan thenom pa ka hmu atanga minute nga po aliam man lo wang tia chuan ka hminga min ron ko tuan oma wangin ka hoi chuak wata kan in sir ko nga chuan kan thenom pa bok chu lo chhovin a hmasa zo ka kan thenom pa nge ni aka hriat ka hmu to kha chuan kordum lam le ke kordum lama ha kha ni a min ron betu po chu kan thenom pa thowani lain ke korsen truck pant aha ipte puila chu adum lama aka kha iladam tha theimeu nange tia min ron bia in ke chuan ladam hlei theilo wani hi ni chin lok khan ka hmu to te sia I thom no te la chu I thlak mane moni ti in makka ti deu wangin ka han zot chiang ata kan thenom pa chuan min mulo to pang karam riak karon ho chawalom hei karon thleng chi ani hi ati tamaya makka ti zual sota ka hmunge chelom kordum le ke kordumi ha ipte puiwar dal lam dewi akboka ka hanti le rama kan thenom pa chuan hei tuna ka lo thleng chi alom kordum po ka nei lo hrim hrimalom lo dam to te khai kha I tla duk to mai tia min changin min kal san zui ta a kan thenom pa chu ka thlir zui wanga minute nga po tling lo tura in thla ko vekin min bumemo min ti der tur ringotin aron kal non pe ka ring si lo chu tiang ril ru pu tur khopanau pang chiala ani to der si lova anu pui thu soi kha ka hre chuaka adam lai thange ka mutan ya ka in ngai ta mi mai makka ti hle a dam lai tha an soi te hi ka hre ve fo to a ma ni nge in ka tong ve ang ti ka ring ngai lem lo ma se atak nge ya mu tong tu te zinga ka han tel ve ta chu mi soi ngai thlak ngot ai chuan ma ni nge in han ton chuan mak ti na zual du khop mai zan len kong ka thil ton kha he thil tong tu hi pu zaka pani in atlang wal lai dai to a thil ton ani ama hi tu na po ala dama pa walai takala ni nge nge ama soyang in hanjiak chuak le ta ila kumsang khat zakwa somkuwa panga kum kha ni a khati lai kha chuan tlangwal thazarwal jek zok kha kan lani ve a bial nu te ni lem lo po ri ma zan rei tak tak men pe hun lai kha ala ni tum kha chu kan khoveng mong lama mi khwal nula oma kan thian hovin chu nula chu kan zuk rim ve a zep na ke mo kha nula khan mi kha be sei ve ri awa katana huat thala lo taka tong kam han chak chu zeu te kha aneya chu wang chuan ka thian te chuan hun min siam sak tumin chuan lam siamin min chu san ta diak mai min lo ho san dai mai boka ti chuan nula nen chuan hun thol thatak chu kan nei ta nge ya nuam po ka ti ve khop mai ma se mi pat mei chiat na lam hoi zong chuan kan in kom hau lo kan tun lai nula tlangwal te in ngai zong mek te ta na thu cha ka han ze tel ram du chu kan tun lai khovel changkang chhoze la hian khovel le lama mi ten internet mangin kan in thun zoma sap le nam changkang zok ten nun phung le an in ngai zon dan te kan en tona chu chuan mi pat mei chiat na lama min tlan tir na satani in ka ria nula tlangwal ten hrerengi la ka du chu mangai na hi kapkar thilani lo thin lunga tanga chuak zok ani ti hre fowila mangai na tak tak chuan kapkara zong lova thin lunga zong zok ani ti te po hi hretlat te ang u zandar som pakhat thleng don ka len hnu chuan la in thlahlel takin ka ho san ta kan zuk len na hi veng mong lamani ka ti to kha veng le veng in kara hian in omlo na lai kong chak le kong thlanga veng le veng in kara hian in omlo na lai kong chak le kong thlanga kol dai buk din tlar thliai na hun a hlam zong in hlam som ni som thum vel te chu ani ve ang chulai mun chu kal tlanga nga ya tumtanga po ka len wa vela ka kal tlang fo ania lau naril ru ka nei lem lo
thla a eng boka man hmawlem lo hian ka kal chho zela chulai in omlo na lai zone ka thlen chho lai chuan ka omna lam hoi zonga mi pakhat meizial zu eng pat chunga local thlave mek chu ka han hmua tunge ani chi a hre theilo maila mihring ruang am chiang taka ka hmu thei awangin tu emo leng honen kan in tok don ani hi ka tim maya ka kal chho zela ani pu aron kal thlave zela makdeu mai chu kan in hnai viau nuwa po khan kalam mu fia chuang lo reng atira ka han hmu laia mihring ruang a mangpu ani ti bak chu a hmel hmang om kha chiang takin ka hmu theilo kan in hnai viau to hnu kan in kara hlam khat po om to lowang ti khopa kan in hnai to poin tunge ni ka hrelo reng kan khomi le sa te chu ni se thingtlang kholian lova te chuan tu po kan in hre chiang em veka khatiang anga hnaya thlaiang hnuaya le ngal kan khomi le sa chu ni se hriat lo na chan tu rom lo ma se ama kha ka hmu chiang hlei thei tlat lova kan in hnai chho zela in hnai taka om to e ti lo khan kan in sul pel lai ka hrelo reng min ton tlang nge engtin nge om po ka hrelo ma se thok le khata ka hnung lama chuan kal thom ka hrezui taringot maya ka han le hoya ka tok ngei dona ka ngai khan min lo kal pel dai to a fai fuk hlar mai makkati e mawangin ka enzui wanga ani la churon le hoilovina kal zela malam panin pen khata han kala ka han le hoile nak chuan reilo te ka hoi chung lek khan kan len na in peng bul thleng don khan alo zuk thleng thlang mana khalai hun reilo te chunga chu tiang chen na thuya kal man chu makkati le zuala ka en reng lai chuan ani po chu adinga kalamaron hoini in ka ria chiang tak chuan ka zuk mu theilo na a thim ngei ti mihring ruang a mangpu ani ti chu ka hmu thei thung chutia ka en reng lai chuan in omlok na lam ram hnuai lama chuan a peng thla ram hnuaya lu ma thlaengin a en thei lai sia chuan a ding le wanga a kal zui le ta ram hnuai thim chin a lu thleng chuan ka en renga chutia ka ding reng lai chu thok le khata hlauna in min ron tuam thuta ka tum lok reng po ni lovin ka tlan ta thut mai in omna ma saber ka thlen chuan ka dinga ka han ngai tu chianga mi hring pa ngai ni lo ti ka hre chiang tula ka hlau tiala kan in ka thlen nuwa ka mu po chu ka mu hil hei theilo hemizan hian mu mal lovin ka in lukhup tlaiwar ani ber mai e mi hring ni se la chuan kan in to kanga kan in kalpel ngei tur kha ania ma se min pel lai ka hremia lo le ka hnung lama lo om tak dai dante chu mai ni lovin ka hoison zok chunga thlang fe alo zuk thleng thlador maite ram hnuailama han pilbo zui dai maite kha thil mak mihring ta na thil ti thei mi alo tur ani kami to kha mihring ani lo ti chiang takin ka hria mihring ani si lo chuan ram huai nen hnai taka kan lo in ma chhon reng ti na em niang le kapu tha tuna kan thil soi tur hi kumsang khat zakua somsari panga kuma thil thleng khani in chuti lai chuan rol thar chuak ve uai to kum som panga mi vel kan ni ve to a chung ko in formul phona le mani mong hlim chante chok changdon maila kan thil soi tur ti fia tu turani don awangin kapu chanchin hi han soi ma sata ila kapu kha man lai mi ve tak lul ngut le me cheda niam tak mai ani a ati to lam chu tingut mai mi ani ba ka athina che em boka putar kumsom sari chuang ani to hnuwa po khan kapi kha kutala thlak uai fowa atu le fa te po vuak lo ram po nei om lo ve kapa hi a fa panau pang berani awangin in pui loin kapi le kapu te chu kan en kola ke phei chu nau pan lai atanga nau pang har tak thil ti sual pheng phung chi ka ni nen kapu khana vuak po min vo fo reng ani tum khat min vuak chan po kala hrengreng mai soito angin kapu kha man lai pa tak ke korte po hathadu mi lo ina po puan vengat thin kha ania tum khat chu kapute fa pa nen kapu thu sual chu kan mu fu hlau maya kapute fa pa ain ka mu ma sa zoka
ka han hril ve ta chu kapute fapa chuan apu itila lang ati tamai si chu kapu chuan a hua mau chem thein kan lua voi ni ve min vua kan trap nai mai nge soituangin kapi po tarpui ani to hnuwa po khan kutthla ka chinga kapa in na dewa han hau hnuwa kha chuan a sim ve ta deuh ma se chuti chungpo chuan mut muna anin hau thom le kapu thin rim rol kha kan hrefowa kapi ero angoi reng thin ado theilo to pa chang ve chau thina chutia kapi ina han chang le chuan kapu ti thin rim zuala zan rei taka in ro sak chiam tumpo anei fo mai kapi ero nuzai dam le do thei tak mai ania voi khatma kapi khan min hau ngai ka hrelo abula om kha ha damin kapi hova mutte kha kan chak thina hetianga kapi hova kan mut don tum hi chuan chuata mut na kan pha ka u naw dang ten en chuata kan mutlar dal thin kapi khan thon thu chi sang min hril thina nuam kan ti thei khop mai kumsang khat zakua somsari panga kumalo in her chuaka kapu chu tho han dat na in atlak buak ta tlat maya soito angin ama kha palu lul ati to chu ti tlat mi ani awangin a thoka ha viu po khan mei zial te kha nge tum chuang der silova kumsang khat zakua somsari panga kum top lam october thla khuwa a han vot chhotan deutia khan anat na chuan zual lama pana a tho ha lutuk tho chuak hlei theilova a han thori hroi ri dekha a khongai thlak thin khop mai anat na chuan a hne tuala october thla top lama chuan anat na chu tur lovin a boral tange a han thi tur dekha adam laya anu na chiat deuh wange ni don ni a thi tur thom dekha hriat a hreom khop mai achangina thori bura achang le a opa ngai ni lo o sin deuh hian angi ka ni berang chu ring fe in angi ka a hnuka chat to mai done moti turin a meng pual ropa a hmuya pet soya a hmuya se na lama a hmuite po a se thi nge rei fe thi suala ata hnuwa amboral zui ta ni kapu thi atanga ruang om chung le khotlang tlangwalin khohar min ria pui chung zong chuan eng har sat nama kan tok lo eng kimani tur anga kalin kan ina khohar min ria pui tu tlangwal te an trin zo atang chi in kapu tha chu aron che tran ta zan kha chu kan chung kuwa chawa zan ria kan ki lain kan in chuat chu aron ri dot maya khati lai khan kan in chuat chu thing phel ni in arik dan chu thingemo mau sei deuh manga chhozong aron chut dot hia ang berin ka hria kapa chuan tungeni ti ina han au thata chumi hnuwa po chuan voi thum lai la ron chuta wangin kapa chuan a tu chunge moi ni le ti ina choi lai chu a tho sana in nuai lam pan chuan a tlan chuak ta a reivak lova lo let le in enge ni tia ka zo chuan kapa chuan engma ni love ti bakin min chang lo ma se kapa mel le bit meng chu adik zan lo ti ka hre thiam thung hemi zana tang hian mak deuh main kan ina chuan thil mak tak a thleng zui ta fo maya zan khat chu kapa leng chuaka kanu po thenom te na chuang ka in ke ni u naw ho chu kapi hovin kapi khumbula kan thu khom laya chuti lai chuan chauka lam kan ti ve mayang chu kan thuk om na lama chuan thoma om tlat mai thom chu sazu thom mai ni lo dewa ka hriat awangin a u naw zinga upa ber le mi pa tlangwal ve don uai to ka nei to wangin kawa en fia tangata heti lai hian current kan la nei lova bati man hun lai kha alani kan thuka mei in tua chu alo rem duak to a al rem lam la al eng ruai sia chuan kan tap chaka mi hring lo thudum muk chu ka wa muta a kan tap chaka lo thu chuan min hnung chon tlat awangin a hmel ka mu thei lova a pian hmanga tang chuan ka pu ngei khani in ka hretlat tungei ni a ka hanti rual chuan tap chaka thu chu ka omna lam hoina ron le hoi zoka chutia aron hoi zong chuan thimji nga po amit pahni desen room chu chiang takin ka mu thei ma se alo hoi rei lova aron le hoi zok chu a hoi let le a engtin nge om zui ta ka hrelo a bo zui ta maka
ka hlau ma wangin pindan lama chuan ka tlan lut le ngal thuaya tlangwal ril ru pu ve don uai to ka nia wangin ka thil mu chu ka naute hria ta ka soi chua chuan an hlau don ti ka hria a engma ka soi talo ma se atuk zinga ka pa hne na ka hril zui ta thunga ka pa chuan mama ipu thla khan min la chen chil tlat ni in ka hria man zana in hnuai ron chhuri tu ka zuk en po khan ipu nge kha kan in hnuai a lo thua si de ta ka va en po in ka mu chi ang khopasin ma se reika en ma ina bo zui ta maya thil dang engemo po hriati la nei mai theya ma se mani in lum nge ya mi patan engma hlau tur om lovania I mu le po in hlau suang che ti in min fui zui mola ma se chu tianga ka pa in min fui viau chung po chuan ril ru tak chuan kala hlau tho mai khatianga kan in chu nge ya ka pu thla ka hmu atanga zan thum na vela ni ta in ka hria ke ni chung kwa hi ran lama hian kan tluang ve viau thina vok ba ka ar kan vul trewa kan khuwa ke ni ai ran vul hneman lo ar hi apui tling chin chu khothim dona ar ina an ron loi mai zela apui no hruai te ro tlai lama loi kho man ngai thin thung tin ar ina loi to sa hi sangharin lak te an china wangin ar ina loi to sa kha kan mana ar in chunga tho ar chiara kan khung khom thin chu tianga ar man chu ka kuta an da deuh chota zan khat chu zan ria kan ei kham hnuwa ar ina ar mana khung khom tur chuan ar in chunga chuan kaluta zandang ang bokin ar in chunga ar loi ar chiara lut si lo te chu ar in chunga thing khon le fuk theina rem chang anga chuan an lo futlar that mai hloma ahmatia man zelin ar chiara chuan ka khung zela ar somvel chu man mabak kala neyang tia chuan ar pakhat ka man lai chuan ar chiara khung turin ar kongka a chuan ka varol lut le chia chuti lai tak chuan ka ban re ka hian kut vot thler thlur hian min ron man chot mai tre thotin ka kutlam chu ka si det mang chuan ka en zui wata ka ban re ka man tu kut zung tang sei seng sung war dang luap chu ka mu man vuaya chutia ka en rual chuan min thla ngal thuai mai bok lawa wangin ka tre thota in chung lama ka tlan lut ngala chutia man mo taka in chunga ka tlan lut chu ka pa chuan min lo muin ton enge mo ka nei ani ti alo hre thiam ngala niang chu aron tho ve ngal thuaya mama ar chui laman zo nange kan pan in va man teang ti in pon lama chuan min chua pui le ngala pon kan chua rual chuan ka pa chuan engma soisu inu le naw ten an hlawanga local ro ar chu ka vaman puyang che min ti zui ta a engma kala soi chuak mi lo na a ka pa chuan thil engemo tak ka tonga ni ti kamit meng le ka che zia tangin alo hre thiam ngal ve ka ni chu ar ina kan han lut le tur chu ka phur lo kher mai ma se ka pa nen kan nia wangin ka hlau lu tuk zual puiro are deuh thunga ar in chunga kan lu le nuwa chuan ka pa chuan engei muwa tia min zot zuin ke chuan ar chiar chunga tangson kuzung tang sei seng sungin min ron mana ti in kalo chang thuaya ka pa chuan si det manga enin ar chiar chung chu abi zui wanga ma se engma amulo ti ache zia tang chuan ka hre thei mai ar zong kan man zo chuan in chung lama kan lut zui le ta ka pa nen kan thil ton le hriat chu kan soi chuak mi lo na a zep thei mi lovin thila thleng zui ta tho mai zan khat chu zan rei to lam zandar som pakhat nulamani ka ring kan chung kuain kan mu re thap to a keipo ka mu hil to nge ma se chu tia kan mu re thap lai chuan ka pi o nge main hual than eng aya nge moi thi nuwa po min la ron ti buai fo chule I dam lai ma in khati khop khan kanun ti hreomin mi zinga po tual lengam lo khopin min khuwa khira I thi nuwa le zel po min la ron ti buai du zelamo I eng poi nge mo ka soi bik chule tia ka pi thin rim okhur hlak thom chuan min ti har chiang khop mai ka paron tho chuak thom le ka pi mut na lama pan thom ka hriat rual chuan ka tho ve ngala ka pi mut na ka han thlen chho chuan ka pi chuan a ngong alo doma alo khu khak mai boka ka pa chuan kanu enge ni ta
tia han zot zuin kapi chuan chungte ipa hi boral to ma se athi nuwa le zel po kut thlakin min la ron ti buai du chewani hi khatia kamulai kha ka ngonga hian min ron reka thim tham vek mani se ipa nge yani ti ka hrechiang tlat ka thin rimin a thla ka han hawani kha tia ka pa chu lo changin kapi ngonga kudre na nu mani om tak langpo chu ka pa nen kan en saka ka pa chuan kanu enge mo chen chu nang ma in mu lo mai te hei mama bula hian muri mai ro ati chuan kapi po chuan a thil ton chu angai na chi a bik lovani ti hriat takin alu du ve maya kapi nen chuan ka khum lama kan riak dun ta a chumi zana thil thenga wang chuan kan in le che vela thil theng te chu zep thei chi rual ni to hek lo le kanu le naute zong zong poinan hreta veka kapa hlau thon lok ang nge in mei chia ti taka kanu chuan a hlau khop mai kapa lo chuan midang mai la kan ina chuan a thla amuang to lo reng reng chu wang chuan kapa poin zan lama po min len chua san to ngai lova thakhat chung zet kha chu voi khat ma leng chuak lovin ka hria zan khat chu kan chung ko in tap chaka meilum a in kan thu thapa chutia chung ko kima tap chaka kan thut lai chuan kan pindan lama tang chuan kapu athi don lai athi tur chal chang thom ang chia kharon chuakin kan chung ko in kan hreveka kanu le kanau te hlau lu tuk chuan kapa chu an bo phei ngal rok ani ber mai kapa chuan ti khan lo thu la tu ma lo che son mi asu ti in a thowa pindana chuan lut phein kapa idam lai kan enkol dana chelung oilo na inei po ani mai theya ma se tu na zong eng ma siam that thei kan nei to lo nang po mithi ini to a itan ti sak thei che eng ma kan nei to lo bok I chung te min ti buai zui zel lo hian I om na tur hmuna chuan kal to la chol ha dam to ang che hetianga min ti buai reng zongin nun nuamin kan khosa thei don hleinem za ngai la min kian san to te khai okipa ngai je thian awati a pindan lam chu are zui ngal vonga khatia ka pa in ka pu tha han hau khan om zia nei hle ani ang hemi nu hian voi khat ma thom dang lam deuh tak ngiel po kan hrezui ngai talo sajako na ram huai nen kan in chai he thil min hril tu hi puza chhon ani in he thil ton hi kum tampo ala liam lo a thil ton ama soinge ka hanjiak chuak le dona ama tongkam angin kan da le don nia kumsang hi som pakua covid-19 na wanga zoram kan buai tan tir lai kha ni a kha hrileng in zoram pum min ngong buai dan chu hril ran ngai lo wa hre sa vek kan ni hlomang khanat na in mizoram ron lu tan tir pastor pakhatina veiti kan hria tan tir lai vel kha ni a khati lai kha chuan nat na kan hlaudan kha ana sa zuala aizola ave pakhatan omdek dek ti khan thingtlang khokil khor ber thlengin in chunga kan in khung khep khup mai ani kha khami kum tak khatui khuwa kan siam thar kum ni in kan tui khuwa siama sanga kan da kha cho pe ka ngai thin sia VLTF ten ma ni compound pelan phal si lo sanga cho pek nge ngai si kan ya wangin kan kom thlang lama korote zo thlain chuta tang chuan kong ka poa kan tui khuwa lampana kal lein chu tiang chuan ka chuak ru thin mi hring tu ma ka tok ngai lova kan VLTF te po khan ka chuak ru thin ti khan hriat po ka ring meu lo chu tiang chuan na rukin kan tui khuwa chuan ka kal zia tlai lama kan kom thlang korbok chu zoin ka hole mai thin tum khat chu tiang bok chuan ka chuak ru le a hemini hian tui kan khuana ko le kan chhun vum chu tui na lo hortlat maya a thlang lama tui tam vak lo chu apu chuak zar zar to mai chu ka no phui lo chuan rei lo te a tui chuan a hor za wanga kan tui khuwa chu asa mai don ti ka hriata wangin tui na hor na lai chu jong chuakin kan tui khuwa kowa lung om ang chu ka la khoma rei fe ka be nuwa ka no phui thei ta rama tui khuwa tanga ka hodon hian ni atla fel to a khuwa po an niam rui to nge kholam pana man mu ang reng taka kalin chu tianga ka thang rei chu ka rin bik lo wangin torchlight te mo eng dang eng ma ken na chang ka hre si lowa
he thil ka ton na mun Sazakon kan ti mai ka chua chho la hian khua athim fel ti to konga ero leivar enin kongchin chu ala hriat ran thei viau thunga Sazakon chuak chowa ka hankal tran chi achu ka malama tang hian mi pakhat hian min ron ku achot maya khoilama tanga lokal nge ni a engtin nge lo lan thut po ka hrelo ka kong zona hian min ron ku achota min choi ka nga leya katla thum zui ngal dot mai mani to ka tharui nga intive thin kania chutianga in rin po ka in rin ma hota min ron choi kang nol ringot le leya ka hantla thum dot mai chu ka thinarim riau mai rang taka thovin chutia ka han tho chi a chu ka konga bok chuan ron kwa le a min keu tu le ngal top maya leya bok chuan katla thum dot mai ma se magdeu mai chu min vor chiang in leya chuan katla thum dot na ka in so na mi alo ka englai ma na tlat lovani chu mi hring hi kan ter dep khopa ramsa te angin kan ru chuk tu te hi anget velova khatianga na sa khan hanin bin taila kan in so na pheng phunganga kan ru te po kan so pel pheng phungin karing ka in so na mi alo khamak takani tunge moi ni le local te ka han bin ve te ang che ti in ka han tho chuak le a ka ding felman or tia chuan min ron kwa le ta a chumi tum chuan tle min ka lo tang ve man deuh to a ma ang em ol sam chuan min bin to lo ka konga min ron kwa tu chu kwa let ve in bin ve nge ka han tum ngota ma se ka malama tanga min ron kwa tu om nge si a thori po ka hriat thei vek si a ruang am po thim thama chuan ka mu thei ruai nge chu tianga kwa ka han tum ve chi a chuan ka ma a chuan kwa tur eng ma lo atlang thlahul ringota ka han kwa non le po in kwa fu tur thil eng ma ka ma zona chuan a om chuang lo chutia kwa tumaka boila chuan min choi kang le nola angai te bokin le ya chuan min keu thum le dota chuta zong min lo buan tu chu buan let ve chi ani hau lo ti ka hre thiam ta a ka chem pui chu phorin min ron bo le ngatani chuan ka vai nge yang tiril ru chungin ka tho chuak le a khatia chem pui ne na ka handin chuata ka khan om lo wang de rina re zui le ta wang loi si atong ve lo tu tan chuan oi zonga har deuh mai theya ma se kha ka thil ton kha chu keima ngei po in makka tin mi hne na ka soi chu le po in ton in soi chu ani se ke po in ka oi lowang ma se keima nge in ka tong miau sia in oi lowani po in ka dem lo cheu ka ti tel kher thin kha Sazakona khan min buan tumin min lo ngak sa reng to te po ani ma na le mani to ka tharui nei ve to kin ti laya buan let ve thei hau lo thil du to ka min ching phar thei si han ton kha chu atlom thlak du khop mai